ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule ching khwal nularin om ziak tu upa f biak ngura episode thumna ngai thla hole ang o inurem ti na nge in zan kha chu pu biak moya nun hlui nga ya athut reng lai chuan telephone lo ri a athian pa MLA in candidate education minister nita aloni a an kho hlui selesi lama akal don wangin kho hlui fangpa kalpuya aron soma biak moi chuan arem chan don thu ashila zin tur chuan a inbua saita a zing taka thovin a in siama zing dar ruka thian tenang man tur chuan azip sithar thatak mai chu akhal chuak veta a muang lovin an tlan zela tlaidar ni a chuan champhai an thleng theya minute som ni an chola ti tur tul a oma wangin south khobunga riak turan ni a chutia an chol muang chan lai chuan a motor da na kong pui le lama chuan laltlan thangi dor ngak chu awa mu hlau maya akia nga chuan pa felmel tak mai kut vai lop lop chunga thu soi chu amu boka pathian thu soi chu ni in ashena a thin lunga thik naril ru a om ngala motor tang chuan a thlir renga hun kal to te angai to in a thin lung ana hle maya amit tui te chu asumol mol maya laltlan thangi po nu thoi leng le an soi thin angin anula in alanal hle maya anulat lai aya adang lam na chu alo thau deuh to ti mai chu ani chu po chu anal zok ti turin adu om em maya biak moi chuan angai tu thui kher mai afanu upazok pian maloka in mukha tuna an chhun jom le ta chuani a an fa te po pasal nei ngam to an ni si a aril ru athar wai maya tlan thangin hlim tak maya nui chunga thu an soite chuan a thin lung ati tharin angai tu ana chu akal thui kher mai matlani ron mu hlavin motor tang chuan a chhuaka a thian pa liana dor lama chuan akal ta a chuta chuan han mu mai po anu hreto ta na hai thei mi alo tur nulalian nal tak mai matlani fanu toinal em mai anu ai ma ango zok in khai thlinal tak mai chu a om ve a tlan thangi ang ati em maya a en reng maya liana chuan ilo kolani mo alo ti a ministerin in ko hlui lama kan kaldona itel ve ngei ka du ani ati a karon zuyani nangpo irem chang lom ni kamotora keima chawin ka chuanga khwa har khop mai ati a liana chuan ka chak khop mai ka pian na hmunani a kangai sang ve hle asin selesi sang sari mun hlui ani na wang po in aro pui ve reng renga selesi muna ka piang ve po hian mizo dik tak kani ati chiangin ka chuang ve asin ma se kanuam samlo tlat maya poi ka tingei mai kan in thurwal don nen ati a biak moi chuan a hran pa akal ka tum renga ka urin puya aizola lo chukse ka in pakhat khu pek mai ka du'a chung thu te chu ka u ne na soidun tur a omboka ma se ka thian pa min som na chu ka hnial hre bok si a politician mu in min lo mu mayang ti te ka ngai tu rum maya helam hi chu kala dai chin ve lo na samai si a hei I in leng nula chu awa thave ma tlani fanwani lo mo ati a ni a upazok zo sang puya ni hi anau po ama ang boka tha a om boka an tha una wasin ati a biak moi chuan inu I ang lutuka hai thei po inilo ati a zo sang pui chuan kanu iwan sheve kho khata in om to emni ti in alo zot leta biak moi chuan om to ka thian nu berania lom ipa athi to si a ka khongai khopasin ni chin lok po khan indora papakhat nen thu an soya an hlim mel khop mai motor tangin ka thlir renga kawa po ngam talova inu chu angai om thin khop mai ati a lekha azir thlen to te azota engna nge thoitum ti in han zota zo sang pui chuan PU azo to thule BA kum khatna abe tan thule an khwa middle school zirtir tu mun ruak a oma chuta tho ve adu ziale ti pui tu ane si lo wanga amang an thu te asoya biak moi chuan mami ka fanu atan ka van ot che em ka fanu chu nei lang ka chuang via wangche inu hne na chuan in thatak le dorte in lo nei ta a kalom pui tak zet che wani pubia kan ati iti don nya tin
I na tur chu I tho du phat chuan ka ti sak theyang che ka in tiame ama ero chu inu ron la arem ti na nga yang kan lo hong lam puliana ina min lo changanga aizola ka hruai thla ang cha tuna minister hi ka thian pa ani a I na tur chu kan ti fel thei mayang ma se inu rem ti na nge in o a phal na nge in ni ro se ati a zo sang pui chuan kapu kalom lutuk kanu po in arem ti em ang kalo chang don chenya ati a an kal don awangin pubia ka chuan a motor da na lam chu apan ta a motor atang chuan biak moi chuan laltlan thangi chu a en renga a mangai nui moi mu chu nuam awati em chutia en reng lai chuan tlan thangi chuan chiang takin aron mu a alo en renga ni ti asia a biak moi chuan amit ala thuaya a motor atinunga atlan liam ve ta a tlan thangi chu athil mu chuan ati phu in ngai to ana thui tak anei tira kashiat lovin biak moi hi chuan minlo mu fo don ani hi ati ril ru a amangai adu em a chantak si lo an mu a khumpar moi tak mai khuma an tlan liam le tamai chu adu tok lo em maya amitha a chuan ma bia kan ashiat lovin alo thir reng mai lai chu a mu a alung aleng em maya chutia in ngai to lai chuan zo sang pui chu man mo tak main alo honga kanu kadu lutuk iremti angem remti angche o aron ti lut bor bora anu chuam engmo remti tur chu ati a I mo nichin lokhan ile khazir pui I thian lo ni to pazaidam le mel thatak main matlani fanu ini em minti a ni e kati a min fakder luama inu I ang lutuk email thasi ka fanu atan ka wa ot che em ka fanu chu ni lang chuan ka chuang via wangche te min ti a ka le khazir thlen to le ka tho du zong te min zota pu ka zo to le kan comedial school a tho ka du thu ka shila inu ironanga inu phalna le remti na nge in kalo hong min lo changanga karualin ka motora I chuk ve anga tuna karon zui education minister hi ka thian pa ani a kati fel sak theyang che min ti a kanu kalom lutuk I phalangem ati a anu chuan tunge ahming ati a ma zowi chuan thu min cha a inu po motora tangin ke en renga a inleng pa nen thu an soi bor bora kawa po ngam si lova inu hne na chuan in thatak le dorte in lo nei ta a kolom pui tak zetani pubia kan ati iti don nya ati a pubia ka chu ishamai lom ni in thian to in ni chuan ati a pitlani chuan mana iparal na cheng sang khat min ron petu puliana ron tir tu kha ani chu pathatak ani a atlang wal lai tanga ko shana in mang ani a KTP a po kan hruai tu te zinga thaber le mi ngai san ani asin aizola anlo om to ti reng kalo hre hleinem selesi hmuna annu po asun ni a kangai sin ati a zo sang pui chuan kanu puliana khan a hmungam to lo che ati a enge a hmungam lo chan che in huat na in nei to emni ati a nei love ati ve mai ni kha ati a ma zowi chuan nichin po khan ka po ngam lo ati rengalom solaya son a motor ada a hmureng chewa alo kal lo dana enge mo chu omaniang ati a laltlan thange chu a fanu thu soi chuan a hnuk ati ul tlat maya mami kashil mayang che kan in mangai ema ko ran kan ni awangin rambuai khan kan khuwa a ka hosana ka wanduai em awangin kan owin min nei atuma zu in mi ani awangin le biak moya ka du em awangin ka hnara athin urchuan sipaya min heka phaya ka tan santa a min lo ngak renga ke chuan ka chanchin ka hril lo wangin nei tlak a om to lovaniang chanchin min ron hril du to si lova ti in nupui fel tak abeidong mang ang chuan min lo nei santa a ka pai lai che hian kan in bula apu te huan siama ta chuan kan in mu a pathian hriat puya kan thutiam chu abo che tuwa in ngaya na ati em maya inti hlum du na hiala neya thei to pin ka fuya chuta tang chuan min mu le hi atum to lovani ka chan chiat lai le kalom na hun te hi a hre thei em maya ka wangai sang tak em ati vong maya mitui tling piao chung chuan a shila ma zowi chuan
kanu i thiam lo zo ka nei chu chanchin chu hriat tir lang nupui anei san lo to pangche ati a ni e mami keima zo khi athiam lo zok chu ka ni sin keipo in katuar em a keima ti swala ni sia ati a pubiak moye chu mi khongai thla ka nei chu kawa khongai tak em ati a ma zovi chuan kanu athu soi chu irin zongem i phalangem ati a ma tlani chuan chutianga in huam chuan ikaldon nya dot a soi kala hrengai lo inurem ti na nge in ati mo karem ti na nge in mami ikaldon nya ati a ma zovi chu alom em maya tlan thangi chuan uma bia ka hi chu ka hmangai masin ke chuan ti swal lo ni ilang chuan ipa zungol vei zurui kut chu katwar hau lowang le ka ngai tua chang chuan ka thin lung adam theilo in sen lai zong khan ipa ko thi katwar na sa a atharau nun chan chua hi kamo ni in ka sia a ipu lian zaman I alutuk chua san ro min ti thina ipa ka du le ka hmangai wang po ni lovin ka thutia marin om katuma atharau nun chan chua chu katum berani a pathian hne na ka dil le kanuna kalan tir na chu chanin a oma pathian hne na lom thu ka soini arwang chunga po kaloma wangin ka trapani ipa ngai hian ka trap ngai lo ati a ma zovi chuan puliana local zana a hon nu a itrap kha ka mureng cha pubia ka wang hian I lo trapani mo ati a ni e rala tang hian min ngai tu a kan chan chin hi a hre thuai thina ni ani po annu in athi san ve to a ka khongai em a ke chuan ka tor puina po lantir theilovin a hriat lowatra ka tlak mai ni min lo mureng ani mo ka ngai thin zia le karil ruwa thi ngai lo dan hi shilna hun om theise ka ti te lul nen ati vong maya pubia ka te chu an tlan zela antum zinga pakhat selesi munhlui zolsei middle school private school chu deficita hlan kai ni a hon na le lom na hun mang tura minister chu somani a selesi chu darnga a an thleng theya ruai an lo buat sai chu an eya zana chuan public meeting an kova hlim takin mi puite nen hun an man zo chuan khobung KM ni ahla BDO quarter sa chuan an riak chhota a jingdar ruka tangin ti tur tul zong te chu an ti a dar sarei le achan ve a hlakung pui mun le BDO office mun tur te an va ena konga cholna tur a om no lawangin chu ei tur an bua sei sak chu an eita a an ei kham chuan hong turin dariat le achan ve a champhai panin an hong ta a lian chiari lung len tlang te chu an en hong pa boka mazovi chuan puliana dora chuan pubiak moye chu alo changta a dar som pani le chan ve a chuan champhai an lo luta thingpui inin an chola pubiak moye chuan mazo inu chuan aremti em ati a remti e alom lutuk kalo chang che ani hi ati a pubiak ka chuan motora son I thom hno kha lo wada la thingpui in chung chau kan chol don ani ati a kalan tum ta a an kalma chuan lal tlan thangi chuan a fanujin tur chu awatha a motor an thut to hnu chuan a thei ngil thei ngai lo biak moye chu chibai aron buka amit tui chu alwang zoi maya ma zovi chuan alo en reng maya pubiak moye chuan ron ngai tu reng su kafa ang che in karon enang a hna tur po komo phurna kada a ka mu sak thei ngei po karing ati a lal tlan thangi chuan uma bia kalom lutuk ikota ka hlan mia che ania o ati a mazovi po chu achibaya antlan liam santa a unau anga in en turani pulal biak moi te chu antlan zela mazovi chu a eidu zong te chu kong tluanin a leisaka antlan chaka wangin zandar sari a aizol an theng theya lalbiak moi chuan mazovi chu an ina chuan a hopuya mazo mikhwal angin I om turani lo kafa te tlangwal pahni an oma nutra angin enla unau angin I en turani ati a biak moi fapa tlangwal pahni lian le sang thler thlor te chuan anpa motor an mu chuan an lo muaka ken ngai te ken chhok turin an lo kala chibai te an lo buka anunga ron zui tu nula tuainal tak mai chu chibai an buk boka mazovi chuan an chevel le anpa an ngaya an duat thiam dana tang chuan an in chung chu nuam hian ring em maya
ram thanga chuan a chibai atang chuan a en chiang le zuala a thinlung chu adang lam riau hian a hria a en ning thei talova pubia ka chuan mama hei karon hruai hi champhai khua a ka thian nu fanu ani hi zo sang pui ani a ma zo ti in ko mai don nya u naw ang che a in en tur ani hi pa anei to lova anu hawa oman ni a hna tur kan buai pui don ani ati a ram thanga chuan eng hna nge in be seidon an khwa a middle school a mun ruwa ka oma chu kan be seidon ani ati a marama chuan in biak tur ber I thian pa ani a in hlo ting thei mayang chu ati a ni e kan hu phur lo ngot chuan ya ka zuam ve viau maya kan hlo tling mai thei ani ma zo hei ma ma hi a ming chu lalram thanga ani a anaw zok hi lalrem moya ani hi inutra te an ni hi intimi khwal reng su ati a sa a thian pa in a hon tir chu a phora an lom thiam ngei mai apa chu in buala marama chuan ma zovi chu an college kalna tele azirmek te chu azota ma zovi chuan a shila ani po chuan azot ve boka ti chuan an ti in an in koma chanchin an in zot zela lalrem moya anaw zok chuan ma zo champhaya chuan thian ka nei ve a pasal a nei ve to mo ka muzui le to si lova college zirlai excursion a phaya kan kaltumin champhai college atangin an local ve a chuta in hria chu kan ni a kamitha a cham reng thin champhaya po a thaber ani lo po in adot tu chu ani karing thatakani ka mu tir cha khan ini emokati a kalung phu arang na samman maya iming ka pa in a han soi khan ini lo ti kan hria a ka ko sol trep che asin nangpo imela chelo boka in angria vin ka hria ati a ma zovi chuan tunge a ming a in soidan chuan bazar in kan neya pa po an nei to lo doran siama angak ve thina ni ome a ming po lar hriat pui ani ma hriat ti in kan ko mai ati a ma zovi chu anui tat maya mare ma chuan minu ani to emni nge achiang kuang lo inui dana chuan ati a ma zovi chu anui chuak ta a rema po chu anui ve maya ma zovi chuan ka chang ka naw che ani a u naw ni chau kan ni a ka hre chiang lu tuka kanui za ni kha ati a ram thanga chuan ton tur hi I hriat thei bi khi mole bialnu inei ur sun viau chuan zaipol hroi tu ini si a I vai fu thei lo mayang ti ina lo fiama an nui tata mare ma chuan in ang mani in piang fu unaw mani ati a ma zovi chuan nangni unaw hi alom in pumro a tha in nal boxia in du apiangin an du ang cheu ati a mare ma chuan mama hian adu che in ka hria idu ve thei mai lom ni mama idu ani lom ni ti in a han zota ram thanga chuan marem a fiam ve mai che ani kha an khwa a anei thalu tokang anaw po chuan pasal anei san trep to ang che ati a marem a chuan ani mai takang a ke hi kalo lut thuk man viau to asin nui chung chuan a han ti a ma zovi chuan in kyanga omanuam mai fiam thu in du a kalim hle mai ati a mare ma bok chuan ke chu thu tak ka soipo fiam thu a in ngai zel si a thu tak ngat lo chuan min tilim tak lovani thu tak ngat lo chuan min tilim tak lovani lar hriat pui chu pasal anei don to belpa te anei tha mole chu ka chak ngot mai ati a ma zovi chuan ngai zong anei ompo kala shelo keipo in chu tiang ngai zong ti ang vel chu kala nei bok hek lo min du tu te chu khokhata velem chuan an om ve bokang chu ma se keini unaw hi chu kan van duaya pa kan nei lo ma a mei thai fa mai kan ni si a kanu thu lo chuan thil kan ti mai ngai lovani ko shana in mang tam turin min fui thina pathian kota in ngatram turin min fui boka chutiang ngai zong lampo kan la nei lovani la hriat pui po in an phai kal tumin alo hona kan zin na mel thazet mai ka mu a ka du zong takani ti in asoya keila chuan kanu ma hriatin ngai zong nei ve to ani chu ti in ka shila
kan nu fathum chuan kan nui ta ringota azak chuan ka ngai zong ka ti lo kha ati tangota atia mare ma bok chuan chu nangni u naw nei thei tur chuan inu biak thata inu ngai zon phot mai tur ani mo ka thiam via wang atia ma zoi chu anui azana samaya pobia ka cho in bwal zo chuan ma zoi po a in bwal ve a in bwal zo chuan tv enin apa hovin an thu a rema bok chuan ma zo uma ma hi MCS a in ziakling ve a khoi hmuna emo ala thok ve anga an son sek mayang sarkar thu hnuaia an kundak mai don ani kei chu sarkar na tho ka tum lo keima na ngei ka thok don ani ka sum dong anga contract na ka thok bok anga chumi hnu chuan politics ka khel ve anga anni MCS ho hi chu kan thu hnuaia om tur an ni hi kan chinglet velin kan transfer anga kan du in kan soi samai don ani officer dikrisang tak tak te kan thu hnuaia an kun mai don ani MLA te minister te chu an pension na po atam thamasin atia apa ho chuan an nui ta dar maya ibial no min mo tiro atuk jing chu ei kham chuan lalram thanga chuan ma zo vo in chu kapa zui po angai lovang a ati fel thei thowang ileng kwal mai mayang myang atia ma zo vi chuan kapa thu ani mai ka chak khop mai atia ram thanga chuan apa hne na chuan kapa ma zo vi kalve angai kherem ni kawa har pui do na sin atia apa chuan ni e len har pui ro akal ve ngai lovang alo tia ram thanga chuan pasal tur kan zon puyang che ma se idu tui viau chuan kan hlo cham nge yang atia ma zo vi chuan inu puya min lo ngai zel mayang a aza thak viawang nui chung chuan atia mara ma chuan ni e vo in chuan kanu pui omin I om ni leng don ani chu atia ma zo vi chuan ka thiam do nem ni ka ti than lo takani inui ka ti za hle mayang atia ram thanga chuan izir ani zel mayang chu atia ka thiam vak lo ni po in kan in the thiam aniang chu atia motor te zok kar chuan an chuak ta a pubiak moi po ma zovi na boy pui tur chuan gypsy chuan a chuak ve ta a mara mate chu a thian te omna office a an kala a thian te chuan anu pui ruk thara an lo nga ya eheu iwa nei chelo em an lo ti zel maya a chhia te chu ka nei du do nem ni ati zel mai boka a thian mel hria tho te chuan ma zovi chu tha an tinga nganiang an en vong maya ram thanga ne na an in zui chu an in o man ti em maya thingpui te an ina a thian te chuan MCS atlin an lom pui thu te an soi hloma an chhuwa santa a ti chuan DC office apan puya a thian te bok chu a han mu pui le a chuta po chuan a thian te chuan anu puya bok an lo ngai le a nupui nei iwa samin iwa thlang thave an lo ti a DC office a hian ram thanga ngai zong tu nula chhelo tak mai ram thanga po in tha ati ve chu nula in thei top chu a be mangai na thu ala thlun pui si lo a om ve a ati pui hun chuan ha kan lo ta thiam don ani om chu alo ti a chibai te an in bu ka ram thanga la chuan ati pui hun chuan kan tiro pui viau mai thei ani ati zung maya a thian te chuan I na von tur I chiang to em ti an zota engma ala hriat lo thu in a changa an lom pui zia thu chu an soi hloma nula pakhat mel chhelo tak mai alo kom ve fo to chuan katan chuan thei top chho ma ilang be sei tur I om to lo ani mo uram aron ti a chu nula chu thinlung na mel tak chuan akun reng maya ma zovi chuan a hre thiam maya thingpui an in zo nu chuan an chuak le ta a an enjoy vong hloma nula ron fiam tu chuan anu pui chu aizola ka hmu po kala hrengai lo top mai in hriat zong ani em ati a zo na chang po kan lo hrelovani an ti a pakhat chuan keipo kala hmungai lo top mai a tha chiang ngei mai apum ro a tha sia ati anal hle mai ti in a fak mol boka chutia an chuak chia chu DC nen anin to ka e in lo leng ani mo local ro karuma I in kom lokang u ti in an inzui lut ta a DC chu ram thanga pa thian pa ani awangin ramate ina aleng fowa fapa ang maya lo en thin tu ani a
ramachu ka hria ruk dan chuan champaya SDO in I om don ni om takani chu ka hria ruk dan ani a I om thei ni chuan ka lom pui khop mai che champhai chu abo ruak po atha a ke tan po athamuan thak ngotang kan MCS tan kan MCS tam tak hian zu an du sia lu an ti hai tak takani zu hi chuan min ti a sam em maya na po ani tur angin min tho tir theilowa chu chuan sum du na thalo taka min hruai lut thin ani hlo atanga in mai chu an du khop lo thoi thina chu tiang ani awang chuan nang chu ka hriat than zu ti ngai lo ko sana in mang thin ini awangin chung ka soi ang chu itan a hlau om lovin na po I thok dik nge in irin om nge yang ti karin wang ani kalom pui tak zet che ati a DC chuan rama I thian nu hi inei hlim chawem ni engma in nei som na po ka hmu lova nupui thatak I lo nei mai le ati a rama chuan champhaya kan nawani hi alo zina kalen pui mai mai ni hi ati a chuti ani mo in pui mu in kalo mu mai sin in chung hnai vai via vem ni ani lo chuan I thian nu atan nei ngei tumla a that don chu nangpo champhai pa a I tran don om chu in om mai ati a an nui ta hloma ram thanga chuan hei pasal tur vo in chu ka zon pui ni leng don ani a kan hmu angemaw chu adu tui viau chuan kan hlo cham nge yang kan hlo cham chuan keital hi chu in soilu dan om thei se ka ti a pasal zong si hi kan hmu ma yang ti po ka hlau thong ru khopasin ati a ma zovi chuan in ti anglo lutuk min ti zakange uram ka hon san dai mai tur chenia nui chung chuan ati ve boka an nui hloma DC chuan leng reng ro u na po ka nga shan lo kan in kom reng don nia ati a maramati chuan kalkwal na tur an la nei chuan lamin leng reng man an in tilova thingpui an in zo chuan an kal santa a ma zovi chuan uram champhaya I om chuan kalom om nutra kan nei ve si lova nutra kan nei ve ani mai dona kalom ngotang iron om le si lo chuan kan lom uk to sianga a hre om ngotang iron omani chuan nichina nula kha chuan hre om ati hle don ani kha ati a marama chuan achak om khop mai ma se min kom ve du om si lova ibial pa te nen in kom lai kan mu fo don chewa chu chuan min ti chak vak lovani zungbun om ze nei ka hlan thei na tur che chu ni se ka phur via wang chu nutra atan mai ni lovin ati a ma zovi chuan ingei om chutiangin bialpa ka nei lo ron om che lang I hremayang komte kan tum siang chenga minning via wang izungbun om ze nei bun tur chuan ka tet em hi ati a marama chuan mazo ining to em honi du to zok nge ati a mazovi chuan ning love kan la leng tam hlei nem idu nalama pia nga kalzel ila ibial no chumin hmu tir ta che nichinami kha em ni zok ati a marama chuan nilo kabial no chu ka hmu tirang che a tha chiang ania ati a mazovi hne na chuan katlan kwal vak don aizol kholai ilen tamber tum te po ani mai thesin I thu iti to kha ati a atlan pui ta zela kulikon an vathenga an ron let le a atlan zela chaltlanga bongkon an zu thenga ti chuan ramhluna an lo phei le a bazar lama an lo tlan le a ti chuan ani van lal hria ti te ina chuan akal pui ta a motor chu an kota chuan ada a an chuka ani chu alo om lova an te ber lalte chau alo oma apumam a u chu a u te ina akala alo hon hun tur po soilo tikhan leng ro ka thian te ina akaleng don ati a akal ta ngala rama chuan kongka chu avakhara akala pindana ashwai luta dar thalang lian antara chuan rama chu a in en wanga chulai tak chuan mazovi chuan moi phunin ibial nu chu om na nge aron ti sar sara ome ka hmu tir don chenia a tha chiang ania ti in dar thalang ma a chuan a pot pheya enro so ani so kabial nu chu ka hmu to a ala thaber a in du deuh ti mai lo chu min du ve chu ni sela khovel hi anuam om mange ati a mazovi chuan nui chungin iti za thak e mai I holutuk
thu tak soi I thiam na nge ati a marama chuan I oi du phot chuan ka thiam zong takani hei hi kani te in ani a alo om lova I chol rengang ati a ma zowi chuan ni e vo in chu I thu om turin kan leng chhuak ani kha ati a marama chuan an pani chawa an om ta ka chuan a thil soitum zong chu huai taka soi turin aril ru a in siama ma zo thu tak ngat kan soi te ang I huat zong tak ka soi ni chuan min ngai thiam don nya o ka mu tira tang chakhan nangma mangai na le du na in ka thin lung mun alwa khat vek maya chu ka soi mai lo chuan ka ipik tol mai si a soi lo thei ka ni lawani ka le khazir chung zong po in min mangai tu ka tong ve thin ma se keima atanga mangai na a om ve ngai lo mangai ti lam hi ka lo la shave lo aniang ma se ka mu che a chibai kan in bu ka tang khan ka en ning thei ta lo che a ka du che in karil ru ilwa zota ani KTP a kan phak ang tokin rong kan bol ve a ngai zong hi kala nei ngai lovani tun a hian kan in mu in kan in hre chawa hetiang lam thu han soi ngal mai chu za po ka za viau che ani ka thil la ton ve ngai lo I mel le idu omna I moina chuan aron thlenta ani hi ka mangai tak zet che a ka nu puyatan ka du ngoi che ani I that na le I mel moina inun moi tak mai hian ka thinlung atidang lam zo vek ta mai le ka thinlunga I khat liam ta mai hi makkati a za thak ka ti tak zet mai mel mai in za na awanga dot manga inti lom tum na mai nilovin ka thil hriat du chu min hril ka du ani tuna hian mangai le du tak mai engti kong pu ati danglam thei to lo tur inayem pathian hriat pui nge ya no papum khat nidon turin katan be sei chi ilani em ka mangai na chu changin min du thei ve mayem ka zot chot mai che ani ka thil la ton ngai lo ani awangin tong kam moi mangle iril ru ne thei zong po ka thiam lo ati a zo sang pui chuan min du der tu te hi chu an om ve thina ma se ngai zonga mangai le du hi chu kala nei ngai lova mei thai fanu mai kani a indua in chuang tlak ka om lo ti ka in the chianga keini angte chu nangni tan em chuan kan te lutuk I ngai to chiang lo mai ni reilo te a I ai le mai tur chi kani ka in reng mai ati a ram thanga chuan ma zo ka in ngai to a ka thin lung ka siam fel vek to a ka du ngoi che a min du in min mangai ve theyem ti chu ka hriat du berle ka huai sen na zong manga ka zo che chuani ati a ma zo wi chuan umaram ka phu lo lutuk che hi kamang awa ang tak em ka mo to a chuan tha ka ti berle ka ngai san ber ini a ka thin lung ti dang lam vek tu ini asin ka han mu che atang khan tha ka ti che in ka du lutuk che a ke en ning thei lo che asin ka phu ve lo em che awangin ka du na le ka mangai na che chu I hriat ka hlawa ka in thup tanga min du ve tak takani chuan ka valom em kumkhwa a inupui ni turle ka taksa karil ru zong I hne na hlan hi ka chak berani a ka du ngoi che ani umaram dot chu min hril lowang chu mo ati a chutia an chan ve le chuan ma zo kalom lutuk ti in apom ta vong maya ma zowi po chuan a oma be thap chung chuan apom ve a ram thanga chuan ma zowi chu a fop ta vong maya ma zowi po chuan changlet ve in chu in ton na hun hlutak mai chu an mang du na an lom dun em awang chuan an mit tui te chu alo luang chhuak hial maya an in pom ngoya ma zowi chuan umaram mei thai fama ni ilang kanu min zirtir na du om taka wangin ko usana kan phak ang tokin kan unawin kan in mang ve a naupang Sunday school zirtir tu a min tho tir ve a KTP a te in mangin bialzai pola te kan in mang ve a tunlai nula tam takin film khurna nei lova khovel hip na lama antlan sung mai kara hian chutiang lama chuan pathianin min huma ka koppui tur po chu pathian kuta ka hlana nang hi pathian min chan na le min pe ka ngai ngetlat mai ani
umaram eng mu in nge min mu angle thlem sam le si ni pa chuan min ngai su o kanu min zirtir na le pathian min ven na awangin nula thiang hlim tu ma in anti bol hlo lo kani asin chu oi har iti po ani thei pathian ming lam mevin ka thiang hlim na chu kapuang chuak ngamani ati a maraman anute moi tak mai a khoi sak chu kankara setanan mun changlo turin ifim khurang fim khur hun lai takani ti in akut chu alak son saka marama chuan min phat san suang che o I in tiam ngam che mo ati a ma zowi chuan tiam ngam te reng mai ka hmangai na che hi engma in a then thei lowang ti ka in tiame ati a marama po tlangwal mel tha pian nal si nula te po in an enjui wong wong thin ani a anun amoin adu omani mazowi chuan a phu lo le a be se ngam hau lovin alo hmangai chu alom em maya chutia hlim taka an omlai chuan kongka an ron ki ka marama chuan awa honga ani wanlal hria ti alo ni a ramte nangni in ni mo motor in hung ka hmu a I lo leng ani ka ringa kavalom em kalo om si lova hei I thian nu hi khoilam mi nge ni a hme lova thave ati a marama chuan champhaya kan thian nu zo sang pui ani hi ma zo ti in I ko mai don nia ati a ani chuan chibai te abuka ma zo I va thatak em maramanen hian in nei mai ula I du ve mai lom ni ati chula maramatan ko otlutuk che rambuai ma a ka thian nu marama pa bel nu matlani min ti hresok mai marama pa hian a at pha lo chawani awan duaya phaya atan santa a an in nei talawani chu ka thian nu chu I ang em maya ka hre chuak zok mai ati a ma zowi chuan a fanu ka ni alom ati a ani takang in ang mai inu chu adama mo kawahan ngai tak em inu khi nurin om nu felle anulat lai po a kamirin berte zinga mi ani a hrisel na te a tha mo ati a ma zowi chuan a tha ala nula khop mai then khat chuan nula mu in an la mu a an fiam sual fowa an zak le nu no a kanu hiam nu thoileng le kani thawlom fiam thu hian ati thina afa te kan ni an hria thian an zak thei thin khop mai pa ero chu kan nei to lovani ati a vanlar hria ti chuan awa poi ve inu chu ka thian nu berani a ka ngai thin te asin high school kan kal ho thina anun hi amoi ka ti a nangpo inu kai hruaya seilian in awang po in I thati ka hemai I hon hun chuan min ron biakla min ron chibai don nia ati a ma zowi chuan ni kalo hrilang ani po in angai thin khopang che kani urama chuan bialnu anei thalu tuka keini angte chu min du te ulo mai marama merpa chuan ati a anui sai boka ramthanga chuan kani hei pasal nei atuma in nei thomhno min leitir tumin champhai tangin alo kalani hi a pasal leitur ni om takani ati fiam ve boka ma zowi ti ngai na shelo lutuk chuan a sik ringota chutia I lei hre via wani chuan inupui ni chu beisei ngam chi ani lo mel kani oi du ma su do soi hi ati thangin mi abum hnem to aniang a zei mel riau mai ati a thingpui ten in zo chuan marama chuan kani kan om rei to a kan hong to mai don ati a ani mangtha mai ule ti in an hon santa a marama chuan ma zo vo in chu kawalom te reng em kadam chunga ka thei ngil to ngai lo tur ka tong che a makmin ti em ati a ma zowi chuan tilove ke tak hi kalom te ania ka phulo le ka be sei phak lo ka tong che hi kalom tak mewani ma se itanarin om turin ka intiama kaloma kim venan ka chungarin om turin I intiam ve theyangem le ati a marama chuan karil ru zong in kalo intiam me maya karil ru kalo ring animo kadam chungin itan karin omang ti ka intiame chu min pom sak theyangem ati a pom theye kalom lutuk ati a marama chuan pathian ko hrandan thiang hlim nge in kan in mangai na chu I hlenang o ati a
Mazovi chuan chu tak chu ka du thu sa mani then khatin an in du na chung tele ko ran hriat pui lova an par moina an lo in thlia saka an lo kal thui hle mai te hi chu tha ka ti thei lovani pathiana za om e mai ati a ni e an in du na chung te hne na thlen le hriat tir po om lova a rem le rem lo po fia si lova an in rumai te hi chu ka ngai thiam thei lovani dam chung thilani a piang thar to in ti ve tan chuan a huai sen thak ka ti ngei mai ke chuan ka tum chin ngam po in ka ring lo ati a hlim tak chuan an kala motor chu da tha in bazara chuan chome tur bong sa an leya arlian tak a lei boka thil dang tul ni a hriat te lein an motor da na lama chuan an thil lei te chu an khaya an in lampan chuan an tlan hong ta a in an thlen chuan pubiak moi po lo ho to a Mazovi chuan kapa min thlen khalani mo rin a in kan rei ta dewani hi ati a pubiak moi chuan Mazo vo in chu mama chuan a hroi ha viau che em ati a Mazovi chuan ha love ke in kan kal lova ha na tur om lo kan tlan na sakhop mai adu na apia nga min kalpui turin ka in pe boka kuli kon kan thlenga bong kon te kan va thleng boka kan tlan kwal na sa a nuam ka ti khop mai ibial nu min mu tir ro ka ti a o ati zeta mun min mu tir tur chu a hlau le sia ani te ina min kalpui tamai maya kani chu a mela tha in anel om hle mai kanu thian nu alo ni rang maya ati a mara ma chuan so ka bial nu ani soti in ka ko mu a oi du lo ni kha rin aya a that wa nge nula mel thatak ani awangin ka phulovin a hria ani ngei turani a oi du tlat lo ti in a fiama pubiak moi chuan Mazo inna tur po fel anga chuan ka ngaya appointment lo nga angai deuh donani a rei lowang chumo in lama itul viau le mem ni min cham pui ve ri anga inu te po an ngai to om lowang ati a Mazovi chuan theite rengang kanu po in atul da na zira chama phalkha ati a Mazovi hian anu laltlan thangi that dan kan soi zong kha alakim veka anu ain ango zoka adu om em maya a mungai lo chuan an mu hian tha an ti in tlangwal te phei chuan milian fanu phulo mu in an mu a tha an ti in an enjoy vong thina ni a hoi homin bel chianin a thale zwalani pubiak moya po in akianga om hi nuamati em a fanu ang main angaya aduat em ani Mazovi chuan kapa kavalom te lul em kanu po alom ngotang ti in amit tui chu a hrumol mul maya alom em awanga lungchhia in amit tui atla a pubiak moi chuan appointment chhuah ma chu heta ma ni in ang che in I omanga inti mi khwal ka phal lowani nangpo in ma mate unaw hi nutra a inayanga hlim takin kan khosa hodon nya ati a Mazovi po nula fel takle hoi hom takani a mara mate unaw an lo fel bok nen intimi khwal man po in ain intimi khwal man po in an siam lova an in chung chu nuamati in ahlim em maya Mazovi chuan anu chu chanchin thil tha in hria a lekha athonta a athil be sei po a hlo tin don thu le apabia ka te chung an thata nuam ati ziate a hril boka KTP in khom le rongbol na a an khwa ang thovina in manga maramate unaw chu a thlop tha in nuamati in a hlim boka ataksa po asar tha in adu om em maya marama thian te po in marama chu nupuya nei turin an ron thina KTP member te po in a mel le anun chu tha an ti tak zetani tum khat po le rem moi chuan fiam thu atho a an chung ko om kim lai ngei hian atho du deuh thina an hlim puin an in chung ti hlima tinuam tu takani a thuthlung hluya zol nei mu thei tu an tiang mai kha kani in ka hria uma male Mazovi in forni len ni tangkhan in endan le in chevel adang riau mai lan chu hlau takin in omna a mu thei tu ke hian ka hre thiam tlatin ka hria ati a ramthang le Mazovi chu an in ena an nui tat maya in nui dana mu thei tu hian a mudi ka ni mo ti in an nui hama
ma zowi chuan nui chung chuan a englai chumo I hmu dika a han ti a mare ma chuan in en dan dang dai chan tak kha ati a in en dan dang dai chan tak kha ati a akianga om hi anuam em maya a om lo hlek chuan khoya nge an tireng mai thina ni ma zowi chuan ko rana arong bol na le mi ten an en dan chu asang hle in a ria a angai sang tak mewani pobia ka po in afanu ang che in a enin a in ria a ma zowi po in pa tak tak enin a ena zila duat tu tur pa nei ve lo anu ho chaw om thin ani awangin nuam ati a pobia ka mangai na chuan ati pangchang zo vekin a in ria a nuam awati tak em chung in khom po hun an in chan chok thina ma zowi po chuan a hun chu chak takin a mang ve thina ni champhai panin lim taka an om ho thina wangin ni chu alo ral zung zung maya ma zowi na tur po a felta a honte po atum ve ta marama ero chu a omna mun tur chu achianga ala fel lo dewa champhai SDO turani awang chuan ma zowi chu alom ru hle a zanren ei kham chuan ma zowi chuan urama po I tho na tur kan the chianga ni to a kalom tak zetani appointment order chwa ma hian min thla pa in ronjin cholok la kadu hle mai kan in chung te po min han mu pui velang a thalom ni I hre veu lo chuan keila kan in ang che in heta kha khosa a kan in po ton na tan po a that karinga champhaya aron omani chuan alo chian lok te po anyang chu ati a pubiak moi chuan ni e kan hlo tling taboka han tha pa in han kal chho ula atha ang kan mo phurna po ani alom ma zawinu le anaw po andu zong bazara leisak ula ma zawi po athom na du zong te po ngai to asakang cheu ati a ma zawi chuan keichu angai to lo korle phei khok man to tak min leisak to a angai lo kanu le kanaw po kanu in poisa min kentira chu chuan ka lei mayang ka ti hau taklu tukang cheu angai reng reng lo ati a pubiak moi chuang I leite chu kan le ani nang I na mu kan lam puina chepo anyang chu ati a marama chuan ni e naktu ka kan bazar don nya champai kal chu ka chak khop mai ka han kalani chuan ka pian na selesi mun zol sei khwa kanau pan laya sikul ka kal na thin kha vakal ngal ka tumang ma zawi po in ape chuan min zui ve anga kong po anuam to an ti si a champhai tang chuan kan lang man don sin zan ria po ngai lowang ati a ma zawi chuan peite rengang kanu po in kanulat lai hian nulat hlim na hi kanei tlem em ema kanulat nom ti na rei lo te ka man na mun kanun ha chol na ka man ve na ani a chu bak chu phaya ka tan san ta si a tan ina kanulat na ka mang zawa kalo chuak le chu rei po om lovin pasal ka nei tamaya ti in min hril thina chu wang chuan va mu ve hi ka chak em thina akhonom zia te hi asoi thina sin ati a ma zawi thu soi chuan pubiak moi ril ru adeng na em maya room lama lutin amit tui atla zoi zoi maya pathian nen atong trai wata atong trai zo chuan bible achiara bible chu akom ta a ma zawi chuan apa room om chu abia a kapa ka hon don chuan ka ute ina maramaten min kalpui sela va mu ka dua irem ti em ati a rem ti e engtia in chunge inni ati a kanu u alai zon fapa ani a kanu ai chuan anau pang deuh mai thei rambuai lai khan MNF a atang renga ram a felma in alo chuaka police a atang le a tuna hian inspectorina oma va mu a kalom zia te po vashil kadua kanu in itlo em ti in min zot ngei don si a khatla a an om an ti a kan wazong chop don ani ati a pubiak moi chuan matlani tan thu min hril tu kha ani don chu atiril ru a khang hun laia aril runat zia kha a hre chuaka alung leng em a ni e vakal ro u atha alom alo ti a maramate chu an kalta a zon mu po a har lo hle maya an watheng chu an fa te chu an lo muto a an nu pa chau an lo lamenga TV an lo ena lalrin moya ma zawi u chuan mami engtizia a kan in mu nol mai ti in an nu pa chuan chibai an lo buka
annu pisange chuan ma zo enge inti don ti ina zota ma zowi chuan hei ka omna ka pabia ka fapa te anni hi anni u naw hi an fela ti hian min kai hruaya min buai pui zel maya urama phei hi chu champhaya SDO atang mai turani a marema anaw zok hi BA azo to boka ani hi sumdon lam atui ve thunga tuna po dorlian tak an neya kapa biak moya hian pa kan nei to lo wangin min ngai to a kanu tenen khokhata le kha anzir ho to a chuwang chuan kan chung kwa min ngai to em a ina tur po ka kuta omro se ati a aizola an hne na min hruai thla a kan khwa a middle school zirtir tu na min mu saka kalom tak tak ani naktuk hian bazara hon chho naktuk hian bazara hon chho katuma kalom zia le ka hon don thu in hriat ve a min lom pui ka ringa karon hril che ani heta in om to chu shema ilang kan lo len man te reng nen lungleya in la om tura kalo ngaya in thian pa in aizola in om to thu asoya kan ron zot chop che uani hi ati a urin moi chuan avalom om tak em ati a pisange chuan ma zo kavalom pui che em inulom dan tur chu ati a thingpuilum turin akalta a rin moi chuan inule ramapa chu khoimhuna nge le kha anjir ho to ati a selesi tu na zol sei anti ta ka khian ati a zol sei khwa anti hi selesi sang sari khomun kha alo ni mo ati a ni e selesi sang sari lungpo an phun to asin ati a purin moi chuan MNF kan tan lai po in zol sei rama kan omla in ramapa te chuan bu fai min ron pe a kan in chi bai to asin ka hriat zong takani inu atangin ka hria inu thangbo lo sela chuan an in nei po ka ringani inu khan asoingun e mai chutia anga isak che u chu kalom pui hle mai che u na te a mu sak le ngal che a kavalom em maram ipa chu atha mo ati a tha e ala chak thakop mai kanu thi ma atangin zin mi ani a azin reng mai thina a hrisel tha e inu chu athi to amo ati a thito e kapa hovin kan omani ati a ipa chu min ron biakla chibai te po min ron buk don nya min hriat na tur chuan mana bu fai MNF te in pe ka chibai tu chekha ti in soila a hremayang ati a purin moi chuan annu pisangi hna chuan ma zowi na mu chu engtin nge kan lom ve ang ati a pisangi chuan an bazar don chuan cheng sang kha zanga hian lompui ve ila adu zong aleanga a thaberin karing ati a an pa chuan a thakopang chu ipedon nya ati a ma zowi chuan chutianga ngai lo ati a pisangi chuan poisa chu phorin ma zowi chu apeta a kavalom ve ti in alata a venga hlasi a kan ho to mayange uramate u naw po nularim thulin min hruaya anza om to e mai ati a ni e mami kalom pui tak zet che ani ati a rama chuan ma zo in thlashung du su kan bel nu te kan rim man to chuang nang ati a an nui dar dara ti chuan an mang tha a an hong ta a in an thlen chuan pubia kapo alo lamenga room atangin alo chhuaka ma zo I u te chuan lo omem ati a ome min lom puinan cheng sang khat zanga min lo pe a kalom khop mai ati a mare ma chuan kapa kan len na pa chu nang ai hian ano pang mai the a em mai che a ipa chu chibai min ron buk don nya MNF bu fai impact tuma chibai tu che khati ula a hre thei mayang ati a I hre em ati a ramapa chu akun nga ya sia e ma zawinu an man tuma atan thu min shil tu ani a aladamani mo lazon chu ala kom turani chu lung avati leng ve ati a jing so an elai chuan pubiak mo ya chuan mama selesi ikal ngal don ani chuan ipapuya fa te tlangwal pahni an om kha ma sanginaw chani hak tur le bun tur phei khok an du zong te hon sakla ngai tu angal la tha ang ati a remmo ye chuan kan hak lai le kan bun lai te thon om chi kalo la khom mayang ati a ma zoi chu maramate u naw nen chuan bazar tur chuan an chuak ta a
motor an da tha a an bazar ta a anu kor tur le lar hriat pui phei khok le korte chu nal le tha an hriat te chu an leya ama ta tur te an lei boka chani hak tur le bun tur te nen motor a khai lu tin kal an tuma an then omami upabiak sanga a hmu a uparo sanga a hmu a akova aron pana zadina night bus a hona tum thu a shila ma zowi chuan anu hnena naktuk dar ni le chan ve a champhai lo thlen an tum thu le a hna buai pui a hlo tin thu a shila uparo sanga chuan avalom omve kan chi bai thale angche inu hnena chuan kalo sayang chome te po kalo buat sai tir don nia ti in anin thenta a in an thlen chuan ma zowi chuan hei kapa I kormin le sak chu ti in aphora hei hi kanu kor turania aman tlom ka thlan po in umaraman a thachi ngat ati zela kanu chu alom ngotang kanu lom lutuk hi chu room aluta atap zel mai ma na cheng sang khat min ron pek po kha atra puyesin atia pubiak moi chuan kalei ve thei to kani kha a hadu lawani po in ada thave reng rengang chu atia ma zowi chuan du te rengang aro ngotang atia lalram thanga le zo sang pui chu zinga kal turin anin siam sa a zinga lo ni chuan an thom hno te chu motor an khonga chibai te an inbuka an tlan liam ta a marama chuan nupa ni to mai ilang anuam le zwal nge yang ke hian katum sang via wanga nang hian min lo bum mai ani chuan ka cho ngotang le champhai po thlen hlan a nga hlel om viau na a champhai mis zin hong muakin tlangwal thatak tak an lo kalanga katan chuan mai mit chin nan tlat angai mayang ti po a hlo om viau mai atia ma zowi chuan thian te chu an local ve bokang chu ma se kein ka hmangai le ka du chu champhaya an om lovasin dot tel lo hmangai na hrui kan thlung to ani lom ni nangma in min phasan le te ani lo chuan ati a khwa an thleng tareng maya mana biak moya chuan na motor a thir liam ngei mai chu an dor kotha chuan alo ding ta a ma zowi chuan anu le anaw lar hriat pui chu ako hmu a chibai an in buka pitlani chuan chu tlangwal chu a hmu mai po in ma biaka fapa ani a hai hau lo mai apa ang ati a hmu nuam ati em maya ma zowi chuan urama hi kapa biak moi fapa upazo kani hi champhaya acd owin aron omdon kanu kalom lutuk kapa biak moi chuan min duat lutuka kapang changzo vekin ka sia thomhno thatak tak min lei saka chu ba ka ikor tur le la hriat pui thomhno te leya kantan a in seng na sangot mai ente ma kapa chuan inu in a hadu lo ni po in ada thave mai don nya ka lei sak ve thei to ka ni hi ati a korlum phiar moi tak han en mai po a amana tamti hriat tak mai chu anu a han pe a hriat pui phei khok cheng sang khat zanga man tha em mai chu aron phor boka anu le anaw chu anlom em maya pitlani chuan a room a alu puya a hmangai le du ber a thei ngil ngai lovin kor thatak a hak phak po arin lo aron lei sakle a fanu na a hmu sak chu alom a along chhia in dun hlui te ngai to tira ma zowi chuan anu chu abi thla a alo tap zoi lai chu awa hmu a anu ril ru tur chu angai to a hnuk a ul ve hiala hriat puin tui aluma chuan maramale ma zowi chu an in bual zo chuan marama chuan kapute helai maya an omboka ke chu ka vakho save ange ati a ma zowi chuan uram iwati anglo ve ompo ila omrei lo nen kan in po chu hre om iwati om ve ka ngai dan ani lo top mai fiam thu po ni se ka paidam thei lovani kanu urama hian apute ina in nga atumania atimak lutuk kanu phalmi asu ati a pitani chuan rama iwatimak ve kan nei ang I ei ve anga mani in anga ngai ro ka fapa angin ka en che ani inaute hian nutra po an nei lo hi kan chunga in thatna po keini chuan kan rul theilo che wasin karem ti theilo in lo hon tur kan resa a chome po kan lo siama I ei thei zong ani emo arle voksa kan siama ati a
rama chuan helaya pu te om ve chu kan tum ve mai nia she om ka tilo ka in son lowang ati a rama chuan pitlani chu angai na ngal maya nu nei lova an lo om reng thin wang ani puar takin cho an eya an ei kham chuan TV te enin an thu khoma lalshiat pui chuan rama chu anel em maya akianga athu a uram kamu phat chakhan excursiona phaya kan kaltuma kan kalpui ka mel hriat ve ka thian pa ini emokati a ka phude uzok maya umami khan iming asoya ini loti ka sia a ka ko sual ka hlaulu tuk che ati a marama chuan I thian pa chatu nge a ming ti in zota ma zowi chuan ka thian pa ti lovin ka bial pa ti mai ro alo ti a shet pui chuan I zak love ti in a u chu amela an nui tat loma la shet pui chuan lal rem moya a in ti a thian te chuan ma rem ti in an ko vek keipo in uma rem ti in ka ko ve mai I hria zong ani em ati a maramale ma zowi chu an nuya angai thalo chuan enga tinge in nui tlangwala ni to lovem ni ati a rama chuan ni e kanawani a kanaw nei chunani tlangwal te reng mai BA azo chi a nangma angkhan ma zowi po kanaw re ma chuan azota unaw in ni ashila kan nui ham mai sin ati a ma zowi chuan in soina saboka kangai zong kabial pa timai ula tha ang in la in nei don nia ati a u chu mela I chhemaye ati a lalshiat pui chuan ke chu sarkar na tho po katum lo dor nga hi ka in me in ka tui ve em ani ke ni ang sarkar na thok ve lo chu min du om lo mai ati a mazowi chuan ani po sarkar na tho atum hleinem sumdona contractor ni a politics khela MLA ni a minister ni atumalom in lungrual dun ngotang chu a uramate po athu hnuaya da a son kwal seka soi sakalo matum ni in lungrual dun ngotang ati a lalshiat pui chuan izak theilo ati a azak boxi chu asen op maya kanu mami hi minti du da lutuk hawro ati a anu chuan enga nge inti du da anti ve luama anwai chuan an nui ta a selesi khuwa a rama chuan pilal tlan thangi hne na chuan kanu naktuk hian ka pian na khuwa selesi munakal katuma kanau panla ya reilote sikul kan kalna mun ani a wakala kapile pu te thlan wa mu ka du a maza vehicle ve se ka du a irem ti em arem lo ani po in ke chu wakal ngei ka du a kalpui ka nei lo chuan kariak nga lang ati a lalshiat pui chuan uram keipo ka kalang min hruai ve ro zol se inti chu selesi sang sari anti mun hi alo ni mo dur tlang bula selesi anti hi emo kaloti mai sin ati a pitlani chuan in wakal don nia karem ti e kawa om velai po in kholaya hian thlan mu tur tam mai lungrem thatak mai hian a ko huau maya kan en thina tu than nge ti hriat lo tam maya tu na zol sei khwa taksa chu sangkha chakwa somthum pathum vela chau an om tan le ani kawa om velai kham putar kumsom kotling to lafing tak mai a oma selesi wanglai chanchin min shila poiral hlau wanga lal pasari om kho man ni a an in te chu te takte te ni a chak in ti te chuan oi pang chak lama tang chuan an zuan khum thei te atam maya chhuat po leirin ani hloma lo po an nei zau lo zimte te ani vaimim te kolbasha te balte bete te an chinga vaimim tharnu a bete kolbasha te an chin choka ramzim te an nei thina an eipo a chebokani vaimim kanden som kezi ni te an ken chuan ralrun turin thakhat lai an thang theini chung ko tlem te an ni hloma tun laia in te le in thlir ang hi ani lo tuna chuan pathian kan rina wangin kan fing to in kan ram achang kang to a sangsari chu an soi warna tong kamani tun laia in thlir na le in te na atang chuan oi a harin in pom thei karing lo ti in min rilasin lalshiat pui reng in kala chak mai in hruai ve don nia ati a mazowi chuan kanu nangpo arem chan lai takalom inulat laia ihlim ve na mun iti thin kha
vakal ila kan hong le man thawang ni khat wazin zok chu I hre via vem ni ati a anu chu in ngai tu atawang wang maya marama chuan ni thilmin ko mu anga kantan po abeng war thak ngot don sin itel ve nge chu ka vadu em ati a pilal kan thangi chuan achak thar ta thut maya ka hovin ikalang u jingdar ruka kan chuakanga dar ko ma in kan thleng thei nge yang taidar thuma po hong ila thimma in kan thleng le manang BRTF in selesi mun thleng chu anzo to a kong anuam to alom ati a jingdar ruka chuan an chuak ta a rama chuan leilet zol zau pui mai chu athlir wangwanga mizorama hetiang zol zau hi alo thei ni mo ti in mo nuama ti hle a zotlang khwa an thlenga chol lovin an tlan zela chuta tang chuan kong athaboka an tlan ta zar zara selesi zol sei chu ma taka an thleng ta a motor kong chu selesi mun tinuam ber tu fil zau tak me chuan alota fil chu inin a hual veka fil an lu tan na sira chuan selesi lungmoi takle akianga inding wang mai chu an hmu a moi tak mai hung ani a ala thar boka mit alange mai rama parin puete kota chuan motor chu ading ta a rama chu achuka anu than moi chuan alo en renga rama ani ti a hriat chuan ramte in lo kalani mo ati a rama chuan ma ni pian na khwa kan ngaya kan lo kalani hi ati a than moi chuan motor atanga lo chuak nutuai thatak le nuladu pumronal tak mai pani chu a hmu a eng chian chuan a thian nu angai em thin laltlan thangi ani ti a hriat chuan apana an in pom wong maya kumsom ni pariat lai in muto lo an ni awangin an in ngai dun em maya tlani kavan ngai tak che em hei ifa te em ni ati a ni ti in an ming te ashila an kal chan te ashila afa uzok ramapa in zirtir tu na amu sakte chu ashila thingpui an ina chang an ken te chu an eiboka tan thangi chuan moi ril atram lo boka sikul tlanga khwa thlirin kan han kalange kan hon hona cho chu kan ei mai don nya ati a ti chuan sikul tlang lampan chuan an kalta a sikul po an lo son to a primary school le middle school chu comprehensive in an lo in fin khom to a athang munrem tak chu school mun thar chu ani a mun ruak chau an han hmu a thingphun te chu an lo sangin an lo moi ta hle maya achaka rambuai laya sipain an kembula helicopter tumna tur zol an leitira chuan an han kala ramapa ne na an thut dun na mun po angai te in a han hmu a theingil to te chu a hre thar uaya alunga chia a fa te hmu amwal pho a hlawa a insum shama ankal thale a khwa chu alang fai de uveka ma se BRTF kongpui an bo ta ka wangin tunma a in omna thin mun ruak mo tur atam maya indin ngai lo na a in a omnol boka afa te ho chu alo chen na thin a u te in mun ruak to te a ko mu a khulai khu pu khu ma in ani a tia an ko mu lai chuan amit meng chu adang lama a hnuk a ul tlat maya ramapa nen an in ton na mun ani wangani le lam hoin amit tui chu a shu a afa te chuan an lo en renga mak an ti hle maya nakina chuan aron soizom le a khulai khu ka thian nu than moi tuna kan thlen na nu te in ani a ka hon don zana marama pa ten min thla a soizom theilovin amit tui a far zoi maya ramate chuan hemizan hian thil ton mak deuh mai anei aniang ti in an ring thu in an lo ngai ruat maya tlan thangi chuan pathian hriat puya an thutiam kha aril rumit thla a hmurenga a thinlung athara kathiang hlimna po ka hlan theilovin mo kawawan doi tak em ati a alung achia ani pitlan thangi chuan kanun hluya ka bei seina zong engma kala tong velova ka in ngai tu alung che phut ani min hre thiam ro u ati a an hong ta a than moi chuan ar alo tal saka puar takin an eita a rama chuan anau te thomhno tur reman a phun khom chu anu than moi chu pe a an phel chuan phei khok thatak tak le ke kortlon le kor thatak mai chani kor le phei khok te
an unaw an hak tur an phor chuan anu than moi chu alom ngei mai pitan thangi po chuan moi tumlok na nei lovin kan lokal thuta I hak tur om kan nga asin kalaron thonang che ma se engma ti saklo che a hon le mai chu karil ru anuam don lo top mai ti in cheng zani som nga chu aphora hei hi ikor ka leive na chu ni ro se ti in a thian no chu ape a than moi chuan lom thu a soimol mola la hriat pui chuan banga thalak tar chu a ena anu tha le an thlen in no tha chu a hremaya an kara tlangwal mel thatak mai chu anu azota uramakati chuan alapiang bik om si lo ati a anu chuan aron enve a maramapa ani hi kan thala khun lai anga rilru hlim na kanei to lovani kawan ngai tak em ti in a thlir ngoi ngoi maya rama chuan soitur in nga boka ti khan lo in kom ula tlanga tangkhian khwa alang chiang boka thalak kadua ma robiti unaw nen sikul thar kan han mulokange ati a an kalta a sikul tlanga chuan sangka chakwa somnga pani vela zirtir tu puzai rem thanga ex ministerin alophun bung lian tak zar doi mai ku nga tang chuan atam thei angalang thei turin khwa chu atha an la a an kal chuk le a primary school le middle school comprehensive mun chu an panta a tunma a kot thler zol nuam tak kha sikul mun chu ani a anuam em maya avel chu thing chi sang sang le far kung te chuan ati moi em maya anzir tir tu te chu abia a in mel hriat tir boka ke hi kapalal rin puinaw biak moi fapa upazok kani a kaming chu lalram thanga ani a kanula kalpui te hi unawan ni a hei hi a uzok zo sang pui ani a tuna champhai middle school zirtir tu ani a anaw hi lalhriat pui ani a pu azo trep to boka in khwa hi kapian na mun ani a kan ngaya kan lo kalani zirtir tu te ne na thalak ho kan dua ati a asoy tang chuan an hre chiang maya MCS ani ilamin an lo hria a an kho chhuak ani awangin an hre em ani zirtir tu ho nen chuan tha an lata a an lak zo chuan far kung hnuaya chuan an pathumin tha an lak sak boka naupang ho po class ran chu an tha an lak sak boka an in mang tha a an hong ta a pitlani te thian don chuan soitur an hrena samaya than moi chuan chanchin aron hrit lo wanga biak moi a khongai thak zia te chu soin anupui nei te po thiam om ati zia te asoya matani chuan a thiam lo ani zia le poi ati a insir asot to lo zia asoya moi chulam zong isoi lo te ang tra vak mai ka hlawani kamol phodon e mai keima lom na lamjok kan soyenge ti in ramapa in angai sakzia tele pasal zu in mi anei wanga kut ator dante pathian mal som na adon zia tele doran nei ve thu te ramapa in amu du lo chan te asoya moi po in alom pui zia te asoi boka tong in chu a an ti lai chuan ramate an lo honga soitur in nga om mange in man rem cha na in pe chuan kapi le kapu thlan iwa enang umyang ati a an vai chuan an kalta a rama chuan selesi lungphun bula chuan a motor chu ati dinga aziak te chu an chiara lungphun kianga chuan an dinga than moi chuan thalak chu a me saka an kal le ta a kongpuya chuan motor chu da a maramapa hankal khan than chu alo chei thatira rongpo moi takan hnoi thar ani awangin amoi hle mai thlate an la a pitlan thangi chuan an dam laia an in an kaltuma biak moi nu pueta na an o zia an soilai te kha a hre thar uai uaya angai ngei mai maram ipi le pu hi nuzaidam le pazaidam takan ne a kangai sangin an kiang om anuam tak takani an chung kwa ngai sang lo reng an om lo an du om na le keipo in kangai san em na chu Christian chung kwa din tu le ko ran nei tu an ni na hiani nun hlui alo lang ur mai ipi le ipu te hi an du om masin rama ini nen po kanin kom thina an in chung bo ruak po anwa masin ti in ramale ma zawite o naw chu ashila an hong pheile ta a thangliani te kota chuan an motor an din tira thangliani chuan atu te alo oma an han mu chu alo hre hau lo maya
tlan thangi chuan thangi mi hre to lo ni mo hun rei to bokani ati a atong atang chuan alo man vata e ka sia che iwan ngai om em ti in chibai an in buka hei hi fa te em ni ati a tlan thangi chuan nula pahni hi ka fa te an ni a rama hi ubiak moi fa pa upazo ka ni kha ati a engtia local honge in ni te tlat ati a marama pa hian min ngai to in mazawi po middle school zirtir tu na amu saka an ina azu chenga ani hian mami aron tha a kapian na zol sei mun ka tlo don ati a kan chak ve a kan local ho ani ati a avalom om ve chu ubiak moi te nen chuan in tlo po via vani mo ati a tlan thangi chuan rala tang hian min ngai to em maya moi te ina ka hong tur min thla kha kanin mu top na ani tamaya kumsom ni pariat chung hian voi ni cha kan in mu a tum khat phei chu mami a hruai don tumin motora an kal trep to mami nen ka wachi baya chu a voi ni na ani a min mu hi achak vak lovanyang in po via walang si in hlat ang reng tak chu kan ni ati a chu engwa nge ni ti ina zota kan in kar thuwa khan rin om lo zo ka ain ngai tlat maya ka thiam lo zo ka wanga hetia omta hi kan ni si a kan pa thi a po min mu chu atum lo khop mai a thian pa poliana hne na cheng sang khat mineral nan aron thon mai ani ke chuan achunga lom thu soite ka chaka soina hun a om theilo wani ati a thangliani chuan atu ve po ka khongai ngot mai cheu ati a ram thanga te chuan an thu soite chu an lo ngai thlave reng maya thingpui te an in zo a an kal le ta ngala than moi te ina an lut le kha rama chuan biak in le hol ena thalak te kadu ati a ma zoi te unaw chuan an zui ve a biak in chu amoin an sa thave kher mai RCC ban le leiro chan aizol biak in ang thowa sak ani a atha te chu an la a hol lian thatak achunga po badminton khel thei tura ruwa man ani a thave hle mai inza po tling lo hol atan chuan a tha hle ani hol tha te chu ala a an kal santa a anu than moi te ina chuan an chola an in mang tha a selesi mun chu an chua santa a lalshet pui chuan uram ipian na khwa chu anuamin achangkang hle mai biak in le hol an nei thatpa ka tui anuama borua ka tha a han hoi velin ram alang thui si fil sira selesi lungmoi takmaya an phun kianga cholna in nuam tak ading te khan ati pui riau mai ati a ram thanga chuan an khwa hi anin todel ema retailer na po tlom ngai thok turin an in hnan hial thinani football phei chu fil an nei thata wangin an thiam ema MLABL khata po an hupur ber an ni ve thina sin ati a tlan thangi te high school an kal thin na khwa chu KM ni po tlinglo ani awangin an thleng thuaya selesi omlaya mar ho lo omna tuna khobung khwa hi ani khobung nam an lo om to anyang ta chuan hlakung pui sarkar sumatanga an siam chu en turin an tlanta a amun anuamin thingphun moi tak mai chu ading sung maya tantira chuan building in moi tak palila ya oma motor chu ta chuan an da a ke in an kalta a tlangdunga chuan thingphun hlimnuam tak noya kongzau tak mai akal pheirui maya kongsir le lam ve a chuan lungphun moi tak in angvek akar khat lampo in angvek a siam chu ading phei tuar maya atopa chuan lungphun moi taka siam aloding wang mai boka amun anuamin amoi ngei mai thate an la a athu in ziak te chu an chiara zorama hlaphu thiam thito ho lungmoi tak mai chu mu anuam ngei mai ti chuan an tlan liam san le ta a khwa an tlan pela tunma a lian cheri pa te lalaya khomun an thleng chawa lian cheri lung len tlang an ti chu en turin motor chuan an tlan le ta a an han thlen chuan cholna mun nuam tak mai alo oma a thoveng nuam hle maya han thlir thak chuan chong fianga omna chingzol mun hlui chu an hnuai loka chuan alang chiang ema lungto lo ta oma chuta chuan an thu a pitlani chuan an thla te alo lak saka chutia hlim takan omlai chuan
pitlani chuan lian chiari le chong fianga din hmun chu adin hmuna chanin aril ru alo kom ve boka ti chuan honza yan rela an kal le ta a champhai chuni tlak ma in an thleng le mana atuka chuan champhai kho chung le avel te fangin an tlan kwal vela an hlim ngei mai ole tikhan episode thumna tan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode lina min lo ngai thak sakle theu ton nya tin tun lai chu kamit anuam vak lova du angin karon regular theilova in mi hriat thiamna karon nge ne